Aw Lalpa, chungnung ber zainah hian nangmah chibei buk leh thei tura damna leh hriselna tha te min pe i kan lawm em em a, i hnenah lawmthu awm rawh se. Zainah hian Lalpa ropui ber la, nangmah chu dah pawimawh tlat a, engkim a kan engkim a ni tih hria a, Lalpa lawm chunga nangmah chibei buk a, nangmah faka chawimawi thei zel turin Lalpa Chakna min pe la, Thlarauin Lalpa min kaihruai ang che. Kan inkhawm hi a bul tanga tawp thlengin min telpui leh la, lo cheng ve leh la, min rawn zaipui ve leh la, kan thusawi te min rawn ngaihthlak sakin mal min sawmsak leh ang che tiin i malsawmna leh i tanpuina Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Jeremia bung 15 chang 19 kan chhiar ang e. Chutichuan Lalpa chuan hetian a ti, In lam let, i i in lam let, i in lam let chuan ngai kawh tir ang che a, ka hma i ding leh ang, thil, thil, thil tlak tlai lo, a ta thil, thil hlu, thil hlu, thil hlu hlir i sawi chhuak, i sawi chhuah chuan kei, keima kam chhuak i ni ang. Pathian thu kan tih rik tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan in lam let ang u tiha hman ka duh a ni. Hei in lam let hi kan ngai em em in ka hria. Mihring hian nun dan te, khawsak dan te, a mahni tha tih zawng leh a midang ngaichang lek lova awm chang te awm chi hengah te hian ngaihchan thiam te, Ka awm dan te, ka khawsa zia te hi Krista chanchin tha nen hian a inmuaim le tih te hi inngaihtuah ila a tha viau in ka hria. Zainah hian kan sawi duh ber chu inlam letna chang hre miah lo, sual awm tawh ni reng si, tha thei ni reng si, tha thei lo inhre tlat nun hi a awm ve a ni. He nun hi a pawi ka ti em em mai a, kan thian pakhat chu a ti a. That ka tum leh pawh leh sual lo ka lah ka do zo lo leh thin a ni a ti a. Engati do zawh lo ka ti a, do ngaihna ka hre lo a ni a ti. Kan thinu pakhat chuan kan inbia ka inbia hming ka sawi lo ang a, Pathian hian thil tha hi ka tan hian a ti ve lo a ni a ti a ni. Pathian dem su te kan ti a, thil tha ni se, Lalpan min tihsak ang, ka duh, ka mamawh min tihsak ang. Midang tan chuan a tha a ni mai thei, a ti. Midang tan a that chuan ka tan pawh a tha ang, ti ve ta se. Tin, inlam let a inchhir Lalpa lam kan zawn chuan Pathian hmaah kan ding dawn a ni. Amah chu inlam letna nei miah si lo a pawi ka ti a. A vein lamah te kan boruak kan en a, hrehawm hi ka ti khawp mai a. Inlam let tum si lo, damna duh si, thlamuana duh si, Thlamuana chu tingawt a lo thleng thei a ni bawk si lo a, thawh chhuah ve ngai bawk si a. Helai nun hi Mizoram Kristian an kan tam em em mai a, a pawi ka ti leh mai a. Vawiin chu hei Gauhati I Court, High Court Mizoram Bench an thu puan te kan ngai kan en ve thin a, hei live in an pe chhuak thin a. A thubuai hi kan lo ngah hlawm khawp mai a Mizoram hian. Aw ngatinge Kristian ramah hian chuan thubuai hi nei tlem tur hi kan ni sia aw tih te ka ngaihtuah. Hei thil reng reng hi ka ti thin a. Min ei rua kan hria an sawi pawh sim duh chuang miah lo te. E lo tha ve tawh rawh, zu pawh lo in tawh suh, in leh tho te, hmanlai Kristian nun kha kan pha lo em em in ka hria. Hei female surgical uat ah ka lut a, hei kan nau te leh hei kan nu te kan sawm a, kan lo nghak reng che alawm an ti a, ropui ka ti a. Hmanlai Kristian ang sawn e Kristian ah Pathian thu lo awi ve tawh ru aw an ti a. Chutiangin chanchin tha fei an va counselling vak chuang lo. An zu bel te an nam thlu an Kristian an awm mai. Lungbul thingbul be thin khan. Vainai erawh chuan kan ram erawh chuan hnamah pawh kan chiang tawh lo. Mizo tawng aiin tawng dang kan ngaihsa kan ngaisa tlat a. Mahni tawng leh ram khawsa zia ngaisang lo mihring reng reng kei chuan mi future bright ka ti thei lo a ni. Mizo kan nia, Mizo ah kan piang a, mahni tawng kan humhalh tur a ni. Hei message type ah te pawn ka ti thin a, chawi ei tem han tih, chaw aw chaw han tih mai tur, A leh W dah thei reng, O kan han mang leh tlat mai te hi, hetiang hi hnam ah hian kan chiang lo em ni aw ka ti thin a. Chutiang chuan kan inlam let a, Lalpa lam kan zawn a ngai a ni. Covid a len tan tir khan Mizoram pel lehkha te an zir a, an mang anga an an mang an tak tak chuan Mizoramah zirna awm ve reng, zir si lo phai zir te an ni ang. Mizorama zirna awm lo phai zir te pawh an ni ang, a tha zawk beisei te pawh an ni ang. Amaherawhchu hri an lo len tak tak mahni ramah an lo haw ruih ruih mai tur. Hetiang a tam hi Mizo hi lehkha zin kan lo awm a ni maw tih te ka ngaihtuah chhuak a ni. Chuvang chuan kan pianna ramah Kraws a kan kir hi a pawimawhin ka hria a. Kraws thleng lo a nun chan ten chhandam an hlawh si lo. Pathian thu chu kan hre em em a, kei ai pawn sawi tur hi in hriang ka ring tunah pawh. Youtube mite pawh an inhre em em a. Amah chu inlam let a thinlung tak tak kan pawh em. Fapa tlan bo erawh chu a pa nena ei tur tam a, a pa ka pa ka ro chan ai min pe rawh chhuak ta vang vang mai. Tah chuan khaw pakhatah va kal a, sum a nei a, thiante kha ngah em em a. An kan a tikhan an ei huau huau zu te pawn inang a nula te pawh kha an va date ve mai thei a inziak chiah lo nuam kha chen a ni tiraw umm Zaina hei tlangval pahnih leh nula pakhat leh patling kan awm a. Zain lo inkhawm te hei hre vek ka ni fapa tlanbo chungchang hi tru mahse fapa tlanbo a inlam let tlat. A rilṭam ei tur ni lo a, tuma mi pakhat a va bel ve a, vawk chaw pe tur an lo tir a, vawk te chuan englo kawm an nei te chuan a it em em a, Ka pa inah ei tur a tam vei nen kei lah hi chuan rilṭamin ka thi mai dawn sia, ka thawng ka pa nen ka kal tiang, i fapa vuah tlak kan lo, i bawi pakhat ah min siam ve rawh tih chhiah hlawk bun nun kha maw. A va kal ta lak tak a, a va mu a, a pa chuan a fapa hmuh chuan a tlan a, a fawp a, a bal leh a tawp zawng zawng pawh chu a tem lo. A inlam leh chiang a ni. A fapa chu lo lu a lo thlen chuan sebawng tha tak kha tal ula ruai hlim takin i kil ang u, puan tha ber pheikhawk tha ber kha han bun tir la. A fapa u zawk chuan engtia ti? Kei fapa u zawk ka eh ka thiante nen kan in inkel te pakhat pawh min ti phal lo a, ka fapa engkim hi heta chu i ta lo a ti. A fapa khan na upa zawk khan naupang zawk a thik tlat mai. Mahse a pa chuan a thi a, kan hmu leh ta, a bo a, kan hmu leh ta a ti. Chutiang chiah chuan Pathian hian thil tha tam tak kan chan vo hi Lalpa'n a dah a ni. Lalpa kan ken en maw Varinpuite an lawm em em mai a. Mi fel sawmkua pakua sim chuan tur nei lo ai chuan misual pakhat sim chu a vana mite an lawm zawk a ti. Amah chu Zainain hawi kir a thinlung kan nei lo reng reng a, hei female naupang uatah khan kal a, naupang uat tihna naupang khian awmin ka hre lo a, a naupang khian thlang duh reng mai tun duh chu. Ka pakhat kha ka pi lo kal ve ta che ka ti a, umm chu tia mahse phone kha min khawih san ta vang vang a, an dam deuh tang a, an thla muang deuh tang hi aw ka ti a, hei pakhat chi ka lo sawm chhuak thei chung atang chuan. Amah chu Zainain a pawimawh chu. An lo kal lo kha thinrim ni lovin Pathian fak ve se, zai sermon te ngaithla ve se ka duh pui a ni. Tah chuan Lalpa chuan damna tam tak awm a, malsawmna kan dawn tur a awm teuh mai ni. Mi pakhat inlarna hmu chuan tiang a ti, Vanramah khian maw kan dawn tur thil tam tak malsawmna a tam khawp mai a, room pakhatah hian kan dawn tur lo awm teuh mai a, pakhatah chuan natna hlir hi awm pakhat hi chu Setana thil tih theihna kha a ni ve thung a maw. Chuan thil kan dil len chuan kan hmu lian a, kan dil tet chuan kan hmu te nei tih a ni. Chuvah chuan Zainah hian han inngaihtuah ta ila, Lalpa ka kir lohna lai eng nge, inlam let ka ngaihna lai zawn hi eng nge ni tih han inzawt ta ila. Sawi tur kan neih ka ring, hei kan nula pawhin han kawm udawng te inlam let tur ka nei a nia chumiah chuan tih chu a nei ngei ngei ka ring a. Chuan hei heta kan guitar han tum zawk a, han per leh thei lo pawh kan nau pawh hian a nei thoin ka ring a ni. Chuan kan u pawn a nei tho ang. Heta kan pi pawn a nei anga, kan u pawhin a nei, kei pawn ka nei. Amaherawhchu. Kan nei ni chung hian in lam let a Lalpa lam hawi hi kan tum lo thin ni. Hei a pawi em em a ni. So kan u kan up awmpuia chu ICU a awm a, emergency ward a awm a. Ventilator a vuah a, ICU awm zawng zawng sawn ventilator saw an vuah deuh vek a ni. Emergency ward awm sawn. Ventilator vuah ngai lo kan awm avang te lawm tur hi kan nia. In lam let a Lalpa ka tho nga ka pa nen ka kal tiang, ka tho nga Pathian ka fak tiang, ka tho nga Lalpa chu ka chawi mawi tiang. Lalpa chu fakin ka chawi mawi ang, min tlantu a nih avangin tih ngam hi a pawimawhin ka hria. Mahse Lalpa hi kan chawi ngam mawi ngam lo thin a, amah kan fak ngam lo, kut ben te pawh kan zak tet zel. Amen tih te pawh kan zak tet zel. Heng te kan tih kan tih chuan kan practice nga maw kan thlarau tan hlawkna tisa tana hlawkna exercise tha tak a ni bawk a. Satanin maw zah lam zak tlatna te, kut ben hreh tlatna te, inkhawm dawn apianga ek chhuak tlat ang chi te, inkhawm dawn apianga chhuan lam tur hre tlat ang chi te awm ve thei a ni. Chu Setana min beihna a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan Zainah hian keini helai lo kal te pawh in lam letna lai tur kawng ei e kan nei. I trip lo thlir te pawh i khawsak danah khan heti lo deuh hian Kristian nun dan hi ka nun dan chu a ni lo tlat mai a. Heti zawng zawk hian nun tur a ni lo mawle. Khawnge ka in lam let tiang. Biakinah thi tha tak kan seng a, kan zai ang a, a natu ka ei ru leh mai ang tih lam kha a kawk lo, nun dan danga nunga ama rawn chauh bawl a. Ka tih thin te tih rem lo a, ka tih ngai loh te tih a tul zawk si tih hla hi Mizo Kristian te hian nunpui ta ila. Tumah hi inkhing buai tur leh tumah hi thenawmte ram innek innek pawh hi kan awm ka ring lo. Kan duh am luatah leh a neih tam kan duh avang tein kan ti a. Tin i zanah khan mihring mihring sumlu chu thawhrimna a ni kan ti a. Thawhrimna hian engkim mai huam tak zetin ka hria a. Mi teimah hlo thlo peih chuan ei a hmu thin. Thlo peih miah lo chuan ei a hmu miah lo ang. Chutiang chuan Lalpa bel tam apiang hian a van malsawmna an dawng thin. Lalpa thil tih theih pawh chu mite chuan pek a ni thin. Pu Chawngkhupi ropui ka ti a, chanchin hma nih ka ngaithla a. Pu Chawngkhupain a ti, Rul hi a man a a ti. Mau chhuang han a thun lut a. Chuan inkhawm leh chuan Rula lo chhuak rawh le a ti a, hming khan a ko a, hming kha a phuah a ti a ko a, a lo vak chhuat a, vak lut leh rawh le a ti a, vak lut leh mai a ti. Chu thuneihna Lalpa mi inlam let a, thil sual kalsan a, Pathian tana mualpho pawh huam lo tute hian van thil tih theihna an chang thin. A na zawng hian Lalpa tihdam theihna a chan theih lo. Kha tun hma deuh kha chuan khawih thluk theihna tih te pawh a lar em em mai a turu, a lar em em ringawt mai a. Hei kan thiante zingah pawh kan rawngbawlpui te pawh khan an awm a, mahse vawiinah chuan khang ka thiante ka rawngbawlpui te kha chu thenkhat chu zun in leh tawh maw takna tel lo rawngbâwl hi buh lem leh buh tak chu to za rawh se ti. Amah chu to rawh se tih reng laiin buh lemah chu i tang lul lo ang u, buh tak ni tum ang u. Ei tur kan nunah min hmu rawh se, chaw tak hmu rawh se. Hei kei pawh Pathian khawihna leh malsawmna te kan dawng ve zel a, naktuk dam takin Lalpan min hruai thleng ang a, hei ka birthday ka piancham te a ni a, hei zain lo inkhawm zawng zawng te kha chu naktuk zanah Kim takin lo khawng in lo inkhawm anga naktuk zanah birthday lawmna coffee te pawh kan inho dawn nia, ka insawm tak zet a ni. Min lawmpui turin ka sawm chu a, engmah pek leh tih kha ka beisei lo amah chu ka birthday dam thleng thei tur Lalpan min hruaina te, Lalpa thatna te ka ngaihtuah hian kei zawng Lalpa fak lo thei lo ni hian ka inhre thin. Lalpa fak mai lo hu chu dam chhan hi ka nei lo. Ka ei chak ka ei a, ka e chhuak leh mai, ka in chak ka in a, thingpui coffee te pawh kan in a liam mai, amah chu Lalpa thua kan awm chuan ei tur tam tak hi awm thin a ni. Vawiinah mi pakhatin kan dressing min dressing nah te an ti, Udawngte, zantin thu i sawi theih hi engtinge i theih bik le a ti. Pathian vang a ni ka ti. Isua chu tel lo se, kei pawh inlam let lo ka natna ringawt kha ngaihtuah ila, tun dinhmun hi ka thleng dawn lo. Mahse ken khawnge, namah ila Lalpan min hman tur a hre mahna tiin Lalpa lam ka hawi a, min hmanna tur chu a lo hre khawp mai. Chuvang chuan zainah hian helai lo inkhawm leh YouTube a lo thlirtute i kal theih avang ringawt pawh khan sual kawng zawh suh. Nu leh pa tha tak i nih avang ringawt pawh khan Lalpa chu bel rawh. Han ngaihtuah chu i saisen te atanga tun thlenga enkawltu tana i nun ve hi chu i tih tur a ni. Lalpan hamwork min pek i har lo, ka fa i thinlung min pe rawh a ti. Ka fa i ei ai min pe rawh, i rangka chak kha min pe rawh a ti miah lo, a mamawh hek lo, mahse a mamawh ber ka fa i thinlung min pe rawh. Chu pawh chu nakinah hlim leh lawm leh nuam taka he khawvel piah ram kan khawvel kan zinkawng kan chhuahsan huna A in a hnenah in tak tak a, natna leh hrehawmnawm chu tuan a nuam zawng zawng kan neih theihna turan min sawm mai zawk a ni. Chu sawmna mawi tak chu hnar lo turin lo inbuatsaih ve rawh tiin kan insawm e. Kan thusawi te leh Bible chang kan chhiar kan tih rik tak te Lalpan kan zah atan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tawngtai lawk ang aw. Aw Lalpa, i thutawi te kan tih rik leh kan puan chhuah tak te, lo thlirtu leh lo ngaithlatu ten tisa leh thlarauva hlawkpuina an neih theuh theihna tura mal min rawn sawm sak a, min tih nun sak a. He kan YouTube channel Mizo Sermon Dawngte Khawl Hring tih hmang hian ram lain Lalpa midangte tana remna siamtu a lo nih theih nan Setana kul lo din tawh te vuah vuah thiattu hmanraw pawimawh takah khawngaih taka min hman sak a, mal min rawn sawm sak turin i Fapa Isua Krista hmingin i hnenah lawmthu sawi chungin ka rawn dil e. Amen.